Awle, thiltute chibai vek ule. Vawiinah chuan thil pakhat Aizawl DC in a order a chhuah chungchang kan sawi ho dawn a ni a, he thil hi uluk deuhin min lo ngaihthlak sak ula ngaithlatute chuan a tawp thlengin eng nge kan sawi tih te min lo ngaihthlak sak ve dawn nia. A pawimawh dawn teh mai ni aw. Seat belt alarm clip zawrh leh hman khap March ni 21 2023 MSR Aizawl District Bawrhsap Doctor Lalhriatzuali Ralte chuan lirtheia chuangte himna tura siam motor seat belt te tha taka hman a nih theih nan seat belt alarm hmeh mih theihna hmanraw siam chhuah te zawrh chhuah leh hman a khap. Department of Consumer Affairs, Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Government of India in a sawi angin leh Rules 182 A Clause 3, Motor Vehicle Amendment Act 2019 in a sawi angin mihring himna tura duan hrang hrang ti der thawng thei thil zawrh khap tlat a ni. Motor part zuartuten he dan kalh hian seat belt stopper clip an zuar thin tih hriat a ni a, mihring himna ti der thawng thei a nih avangin zawrh khap tlat a ni. Tunlai motor ah chuan seat belt alarm dah vek a ni tawh a, mi tam takin hei hi duh lovin an motor ah seat belt alarm stopper clip an vuah thin a, hei hi rule 124 leh 125 of Central Motor Vehicle Rules 1989 bawhchianna a ni. Chuvangin car seat belt alarm stopper clip zawrh leh lei hi khap a ni tih District Magistrate chuan mipuite ka hriattir. Aw kha kha hmun hrang hrangah theh dar a ni a, mipui sukthlek hriat awlsamna ber chu comment leh kan ti ti atang hian a nih hmel a, comment tam tak te kan bih zui a kan chhiar ve a, ah khap Khapkistan tih te chi hrang hrang khap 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 ti deuh reng mai hei thil khap reng reng ah hian hetiang lampang zawng comment hi a tam thin hle mai a an sawi nasa thin mai a engkim khap tiang zawng te ah kan lak chhuah dan kan tawng dan phung chu a hretu ber ber in nih vek ka ring a tin kan ngaihdan pawh hetiang lam hi a nih zel avangin helmet chungchangah te a ni emaw engkimah kawngpui hman dan chungchang a ni emaw thil dang daih ah pawh hetiang zawng khan khap a khap hua ang haw hrim hrim ang hian comment hi kan pe nasa thin khawp mai a engpawh se hemi chungchang hi kan sawi ho dawn a ni. Ka sawi fo thin leh kan sawi fo thin tawh Mizoram hi kan inti changkang a kan changkang tawh reng bawk a tiang kan inti changkang tel bawk a kan nih ana ai bak hian a hriatah chuan kan inti changkang a tin kan changkang ve tawh hrim hrim a tin hma kan sawn nasa em em a lirthei chungchangah te kan inthuam dan chungchangah emaw Kan nunphung hrim hrimah te thianghlimna kawngah pawh hian hma hi kan sawn nasa tawh a ni ti teh ang. Tichuanin eh hemi ina a ken tel chu eng nge kan tih chuan dan a ni. Dan hian kan nunphung a changkan dan a zir zel hian ah ken tel a rawn nei ve thin tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Chu chu ah thil khap ngawr ngawr lam emaw thil ah khami Va do dal mi nun va tih buai tum hrim hrim ai mah khan kan that tlanna tur zawk leh kan tana kan himna tur te ah kan zavai atana ah tham thatna tur thil zel a ni. Kan tana chhiatna tur ang zawng hi chuan thil engmah hi an khap emaw dan hi siam a ni ngai lo a, dan an siam reng reng hi kan tana thatna tur zel a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai. Ram chhiatna tur ngawr ngawr hi chuan khawi ramah hian dan a siam hi a rinawm lo a, chuvang chuan hei kan hriat thar a pawimawh hlein ka hria. Kan ram ngaihsan em em Singapore kan tih te hian en ta ila hei hi a hriat chian theih awlsam ber a nia. Chewing gum kan tih ang chi te zawrh phal a ni miah lo. Kan ram ni sei ho kan ti leh viau ang kan thinrim leh viau in ka ring a, tin meizial te zukna hmun a awm a, a zukna hmun lo a zu chu an fine tir thin a, tin meizial bung a paihna hmun tur ni lo a paih chu cheng 300 dollar 300 maw an dollar 300 chu tam a nia ka nia chuan a sing tel fe a ni. Chuvang chuanin ah a hau tak a ni meizial a ni lo a paih ringawt pawh kha. Tin motor ah pawh naupang chuan a hmaah seat hma lamah hian motor ah phurh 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 phal an ni lo a, tin a hnungah an phur dawn a nih pawn naupang chuanna tur bik ah an siam rem a ngai a ni. Tichuan rel ah te bus ah te engmah ei phal a ni lo a, dustbin pawm lo bawlhhlawh paihna a awm lo a, ei phal thil ei phal kha a ni lo hrim hrim a, tin a hma deuh phei kha chuan mask vuah te a ngai a, chutiang bawk chuan ah India ram state dangah te pawh seat belt chungchang te leh thil dang dang pawh hi ken kawh a ni a, ah Shillong ah te pawh kan hriang a sun control belt chungchangah te tin Kolkata ah te hetah Guwahati ah te leh Khawpui hrang hrangah hian helmet a hnunga miin a khum ngei ngei tur tih te leh ah dan tlan chak zawng tih te eng eng emaw neuh neuh i khirhna tak tak hian nei ve thin tih hi. Kan hriat thar a pawimawh khawp mai a tin USA ang te khatah hutah UK, Europe lam zawng zawng ah te pawh an dan hman a khirh zia te an film hmang te leh thil dang dang hmang pawhin a kal ten an sawi dan atang pawh hian kan hre fur ang a, kan hmel hriat fer fur awm e. Engati nge Mizoram ah hian hetiang dan ang chi emaw ah entir nan helmet chungchang ah pawh helmet tha khum tur tih te leh ah thil dang dang te pawh eng eng emaw a rawn awm hian Eh heti zawnga khap a khap maw a tam ang dan hrang hrangah pawh kan han hman chiah hian mi chuti kha ti ti zawnga engati nge kan lak kawih bik tlat zel dan zawm leh hetiang hi kan changkang a nih chuan kan changkang telh telh a nih chuan hei ai hian khap phil a tam dawn tunah chuan khawlai te hian en teh u duh duhna bawlhhlawh kan pawi a meizel bung te kuhva in a nawi te khawiah pawh kan theh darh tawp tawp a tumah inkhaptu leh inhautu kan awm lem lo a. Ah tin meizial te pawh khawlaiah bazar lun laiah te pawh khap khap a ni reng tho a ni phal lohna hmun a ni mahse an zu miah miah tho a ni ah kha kha a titu an awm lem lo a a titu awm se mantu awm se a mantu kha misual an ni leh hemi chianna ber thina ka hriat chu eh traffic rules ah hian ka ti leh thin a heta atang hian a chiang ber thin a ah. Mi in an rawn tlan a, a en liam thei mai mai an dan bawhchhia emaw dan bawhchhia dan lek kawh tu tur a keng kawh tu turin police te ah midang enforcement te pawh nen chu hetiang duty hi an awm tih hi ah kan hre lo thin a mawni aw ka tia dan an siam a chumi zawm lo te en dik tu khami zawm lo man tu tur an ni tih kan hre reng chung khan a en liam mai mai tu kha ah mi fel tih an ni a ah. A en liam thei lo tu dan ang taka lo ti a, lo check a, a fine tur ang thlap a ti thin tu te kha chu misual tih kan ni ta zel a, hei hian kan rilru put hmang hi chu a la ti lang chiang viau in ka hria a, ah thil dang eng emaw dik lo neuh neuh chu tih kha tih tih kha chu a awm tho mahse hei a bulpui ber chu niin ka hria a, kan rilru hi a la changkang tawk lo ni berin ka hria a. Hemi kawngah hi chuan heti khawp a inti changkang tawh si, hmasawn tawh si, kan advance ania thil engkimah hian kan. Incheina zawng zawng te kan awm dan kan khawsak phung hrim hrim ah te ah tin lehkha thiam te pawh kan tam ve lawm. A chuti chunga mi ram leh mi state ina an tih theih ang kan rama an tih ve dawn apiang hian ah hmasawnna leh engkim changkanna chuan duh vek si. Engati nge hetiang dan khirh zawk emaw kan him tlanna tur thil kan that tlanna tur thil dan duan thar a lo nih hian engati nge a sawi chhia leh a sawi hnawm zawnga a thinrim zawnga la pawl hi kan awm tlat thin tih hi Kan in en fiah ngai a tin engkim ah hetiang ah hian politic politicalise ah hemi awmzia ber a chu a ministry ah mnf emaw congress emaw eng pawh lo sorkar se bjp pawh ni se hetiang zawnga ngaih kan ching hi DC te SP te leh ah hetah district ah lo pawh state ah pawh thuneitu tam tak an awm a ni min awptu ah sorkar hnathawk te hian power tam tak district magistrate te leh ah. Hemi police lamah pawh hian thuneihna tam tak nei hi an ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp a, an ni in tha an tih angin dan hmangin order an chhuah thei a, an rilru a lo awm angin hei chu tha anga tiin order an chhuah ve na thilah pawh hian a sorkar ang zawng hemi a ministry a party ang zawng a inbeih nan hian kan la lut ta tlat zel a, hei hi a fuh lo ber maiin ka hria kan politics khelh dan kalphung te hi a van fuh lo in a van tha lo em hemi hian a lan chian tir hle bawkin ka hria a. Chuvang chuan Mizo thalai lehkha thiam pangai chin tan hi chuan thil inkhai diat dan leh a thuneihna in dawt dan te dan engtin nge hman a nih dan tih te hi chu kan hriat theuh hi rinawm a. Chuvang hemi kawngah hi chuan kan rilru hi tih harh thar deuh chu ngaiin ka hria a, dan eng emaw ni kan tana tha tur zawk thil tih a ni apiang a heti zawnga la kawi pawl leh a inbeih nan te tha lo zawnga midang fuihpawrh thei zawnga kan ti vak thin hi chu Kei chuan a fuh lo berin ka hria te hemi seat belt chungchang te pawhin Mizoramah chuan a tangkaina awm lo te kan han ti leh ngawt zel a. Khawvel ram zawng zawngah hian seat belt chungchang hi chu ngaih pawimawh hlawh a ni. A tlang ram a ni emaw Mizoram tana duan Mizoramah chuan a tangkai lo tih hi khawiah mah hian a inziakin ka ring lo a, tin an finfiah pawh ka ring lem lo a. Khami. Gypsy accident hmani lawka saw lam atanga rawn phei Pu Vana te pawn an zuk kal chinah khan khata dam chhuak te pawh ka seat belt hreng te khan nia ah van neih leh van duai thil hi chu a ni tak meuh mai mahse a tangkaina ber zawk hi chu hemi bang sut te eng emawni in accident a han in tauh tur vengtu atan te hian a tangkai em em a hei kan hriat hmaih thin emaw lum ngawr ngawr hi kan hisap thin emaw ni tih tur ang hian a awm thin a, ah thil harsa a ni lo tak mai mi ramin an tih theih mi state ina kan tih theih an tih theih mi ramin a tha taka an ken kawh theih hi ngatinge kan ram kan state ah hian hmasawnna tur emaw hetiang thil a lo thlen dawn hian a do dal tu a ti thei lo tu anga inngaihna tlat hi kan neih thin tih hi inngaihtuah chiang ila. a tha hlein ka hria. Dan thar a lo chhuah emaw kan himna tur zawk thil a lo chhuah apianga a do daltu, a sawiseltu, a mi tam zawk kan tang thin te hi chu a fuh lo. Mi state ah an kalpui rei tawh em mai, mi ramah an kalpui rei tawh em mai, anni pawn tha an tih a an hman chhunzawm zel chuan hei hi thil tha aniang tih hi ngaihtuah thiam a thain ka hria. In ngaihdan te comment lamah in rawn sawi ve dawn nia.